Chibai vek ule, tun tumah hianin ih thupui hi sap tawngin kan vuah deuh a, relationship tih a ni a, inkungkaihna inlaichinna han tih mai pawh hianin a kal a duh tawk lo a Pathian thu chungchangah hi chuan. Chuvang chuanin relationship a ni a, inngaihzawnna a ti dawn a ni. Nula leh tlangval kara inngaihzawnna ni lovin, nupui pasal inkara inhmangaihna ni lovin Pathian nena kan inkar zawk a ni a. Hei Pathian nena kan inkar hi ih ngaihdan chi hnih a awm a, pawm dan chi hnih leh kal kalphung chi hnih a awm a. Pakhatnaah chuan sakhuana, pakhat dang leh a pahnihna chu relationship inngaihzawnna, inhmangaihtawnna a ni. A khawi zawk hi nge Pathian nena kan inkar kan kalpui dan tur kan tih chuan inhmangaihna, inngaihzawnna hi a ni. Pathian nena kan inkar hi maw ih eng emawni puithu taka thil chhawm chhoh zela lo nghet ni lovin inngaihzawn tawnna ih tunlai thalai tawngkam tak chuan nihna kan ni tihna a ni chu maw. Mi hi nula leh tlangval hi an nih loh chuan an inngaizawng ngaih lo reng reng ih tin umm an inhmangaih a an induh tawn avanga awm dun an ni thin. Chu chu Pathian nena kan inkar kalphung hi a ni a, sakhuana a nih tawh chuan ih a fuh hlei thei lo. He Bible thu hi kan chhiar hmasa lawk ang a, kan zavai kan thu hriat chian em em. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 60, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih lai te chauh hi Pathianina kan inkar hi love story a ni, inhmangaihna a ni. Sakhuana eng emawni thil puithuna chi hrang hrang chhawm chhoh zel avanga kalpui chi ni lovin inhmangaih tawnna Amahin min hmangaih a ni tih hriatna avanga Pathian ngainatna, Pathian hmangaih letna atanga lo kal a ni. Umm. Tichuanin sakhuanaah chuan, sakhuana kalphungah chuan an biak an Pathian tihlawm tumna a awm a, an tihlawm loh chuan tlak vang vangna, tlin loh vawng vawngna a ni a, chuvang chuan an hahchawl lo va, an hahdam lo va. Ih. Theihtawp an chhuah a, theihtawp an chhuah reng loh laiin an ngaih a tha thei lo va, tling lo niin an inhria a. An an thil neih tha ber an ui em em pawh ui chung chunga pekna chu engkim mai kha a tha ve vek, a dik ve vek mahse a nuam thlawt lo a ni. An Pathian nena an inkarah hian sakhaw dang a mi a sakhaw mal hming ka sawi lo vang a, sakhaw dang ho reng reng hi han bel chiang mah ula Pathian tlawn lungawi tumna, Pathian laka score tumna a ni. Amaherawh chu keini chu Pathianin khawvel a hmangaih em em a, maw? Pathianin min hmangaih lutuk a ni tih hriat thiamna eheu! Pathianin min hmangaih a nih chu a fa nuam ve maw? Tlangval te ho khan lo ngaithla lo nula ho khan in star zawng tak maiin an lo hmangaih chu lo at chilh lutuk chu ehe a va nuam min ti a, nuam min ti feng feng a, a duh lutuk che a ni tih hriat tawh phei chuan i confi tawp tawh helai hian nuam i ti tawh. Tichuan chu chuan amah hnaih ngamna a, a hma nangmah ringawt ina i lo ngaihzawn i lo star thin kha chuan i hnaih ngam vak lo. Mahse amah zawk khan kha nula kha tlangval chhe lo lutuk i lo star thin kum sawm chuang i lo star tawh khan a duh lutuk che a ni tih i hriat tawh chuan hnaih ngamna i nei thin a. Chu chu Pathian nena kan inkar relationship hi a ni a, sakhuana i intlawn lungawi tumna hi a ni lo va ni tih hi hriat tur a ni. Pathianah chuan chutiang chu a ni ve lo. Sakhuana kalphung chu hei company ang hi a ni a, Ih kei pawh ka thawk tawh thin a, thawk tawh thin pawhin awm anga tuna thawk mek pawhin awm mai thei a, a tam zawkah chuan pu te manager te emaw hetah sang tak tak tawh chin phai atanga rawn zin thin meng rum thei deuh deuh ho maw hetiang ho tawn lungawi tumna tlawn eng nge perform that lai chuan min min lawm a, kan perform that loh chuan an thinrim a, theih tawp kan chhuah a, ih kan han haw a zanah kan rilru a hahchawl lo va. Ka ti tha lo palh mai anga tih na zel khan kan rilru a luh a, chu chuan ih theih tawk chhuah a tan leh zual la duhna min pe a, a tha lutuk a amaherawh chu a hahdam lo va ni, chu chu sakhuana kalphung chu a ni. Pathian ina kan inkarah ve thung erawh hi chuan chutiang pakhat mah chu awm tawh lo a, a tu chu maw kan han biak ber chu tlawn lungawi ngai a ni em? Ni lo, Isuan Kraws ah a ti lungawi. Pathian hi kan lakah a lungawi, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan chu Pathian lungawi min hmangaih lutuktu duh let ve na, chumi te mai chu Pathian nena kan inkar leh kan inkar kan kalpui dan tur chu a lo ni. Pathian hi tlawn lungawi ngai lova, Isua vangin i nangmah a lungawi lutuk tawh a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal leh chhun a pe a. Pathian hian ih a nia takah chuan tiang kan sawi anga Pathian thinlung hi kan nei a ni. A thinlungah hian kan awm a, kan khat liam lutuk a. Chuvang chuan kan thinlung hi a duh ve. Hetah hian rawn awm ve chak, nangmah khan i helaiah khan rawn awm ve chak. Aw khu khu ka hmangaih sia, zuk awm ve a, a ngaih pawimawh ber nih ve ka va duh em. Chu chu Pathian rilru a ni a, chuvang chuan hmangaihna chu a taka rawn lantirin Isua kan hriatthiam theihna turin Isua chu kan tan inthlah dah theih reng lai inthlah dah phal miah lovin min hmangaih lutuk avangin a rawn thi tawp mai a ni. Lalpa chu fakin awm nawn leh rawh se. Ti zawng hian kan sawi ang a, tunlai kan hriatthiam theih dan turin Pathian hian min ngaizawng nasa lutuk, min ngaizawng nasa lutuk a, nupui pasala min nei a duh a, bialnu bialpa min nei a duh a, chuvang chuan Isua hmangin min rawn bem a ni. Maw? Isua hmangin min rawn bem, min duh rapthlak lutuk a, nunna chan pawh pawi ti tawh lo va, a rawn thi tawp mai a ni. Chuvang chuan kan thinlung hi neih ve hi chak em em khumi thinlung khu ka nei ve dawn a ni a ti Pathianin. Chumi hrethiam tawh te chu maw umm Pathian pawl rawh Pathian hi i Bible te chhiarin pawl thin rawh a hun seng rawh tih tih tumah an ngai tawh lo. Ti hian sawi ta ila tlangval kan thianpa pakhat umm zei lo lutuk mai a awm thin a school kan kal thin laiin umm A zei lo em em mai ni, hmeichhia han care dan pawh hi thiam lo. Amaherawh chu eh ah nang hi chu i zei lo nih hi i leng tar dawn nih hi kan ti thin a, amaherawh chu hnua bialnu nei mai chu a hma ti thin rawh ti thin rawh kan tih zawng zawng kha hrilh chawp kha lo ngai lo reng reng. Kha a hmangaihna kha chuan kha a hmangaihna ve thung khan thil kha tih chawp tir ih tura hrilh a ngai tawh lo, automatic in a lo chhuak zawih zawih tawh mai a, zei lo zei lo kan lo tih thin kha chu hmangaih lo tawn loh vang mai mai a ni. Hmangaih a tawn chuan nula inah leng thin rawh tih ngai tawh lo, leng a leng tawh. A hmangaih a, a duh lutuk a, a ngainat a, a ngaih vawng vawng avang khan nula bula awm lo thei lovin a lo awm tawh a ni. Tichuan ih dil rial lova, dil rial lova a ni ringawt tawh mai a, ih a bazar pui a, a len pui a, inkhawmna a hial te pawh a in a va tel ve a ni chuan kohhranah chuan. Tichuan aw ih di rial lova a ni ringawt tawh mai a, an innei tawh nghe nghe leh nghal a, ih palai te hi tir vel a tlangval tih tur a awm tih a ngai lo maw, nupui atana duh a palai a tirh duhna rilru amah a lo awm tawh mai. Chutiang chiah chu a ni i maw, Isua Krista pawh hi di rial lova a ni. A hmangaih lutuk che nangmah khan awm reng i duh loh ber lai sual thuk lutuk a i pilsan lai pawh khan nangmah a awm reng a hmangaih lutuk che. Chu hmangaihna min hmangaih lutukna hre tawh tu apiang chuan ih engmah hi hrilh chawp tu mah kan ngai tawh lo. Hrilh turin kan bulah tu mah eh lo awm lo mah sela, min hrilh turin lo awm lo mah sela, Isua Krista tana min hmangaihna kan hriat tawh chuan ih Pathian pawl rawh, Pathian pawl hi tha tia nawr luih kan ngai lo va, nimin a Pathian pawl em pawl lo ah ka theihnghilh tih hi awm thei tawh lo, i theihnghilh chuan Ih, nangmah Pathian hi a tla na lo hle a ni mai. Zep ngaihna a awm lo. Maw? Pathian hi i hmangaih leh hmangaih loh i inhre lo mai thei. Amaherawh chu hun i hman dun pui dan danah hian i hre thei ang nangman. Pathian i hmangaih leh hmangaih loh tah hian i feel kher lo vang. Maw? I lo feel kher lo a ni thei. Mahse, i hun i pek tam zatah te, maw? I rilru i pek tam zatah te, hun i hmanpui thin danah Pathian i hmangaih leh hmangaih loh chu i inchhut theiin ka ring. Chu chu ih thil pawimawh tak mai a ni a. Umm Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Chu hmangaihna hria te chuan hmangaih takin Pathian hi an lo hnaih tawh, kan lo hnaih tawh thin a ni. Inneih tawnna, inhmangaih tawnna, induh tawnna a ni tawh a. Sakhaw dang te hian an Pathian hi hmangaih tak leh intineitu takin an hnaih thei lo. Keini erawh chuan Pathian Genesis ah te kan lo chhiar thin, eng lo awm rawh se maw, ih thil siam tin reng mai lo awm rawh se tia ropui tak taka thil ti tu pa kha hmangaih takin kan hnaih thei a ni, kan len dun pui thei a ni. Sakhaw dangin an thei lo, sakhaw dang chuan an tlawn a, eng emaw dawn nan te an tlawn a tih lungawi an tum a, keini erawh chuan Pathian hi kan tlawn a ngai lo. Hmangaih takin inngaizawng ang chiah hian inngaizawng te an inhmangaih a, an leng duhna thil te an inhrilh tawn ah hian Pathian hi kan hnaih thei. Tu dang maiin chu chu an ti an ti ve thei lo va. Tin, umm. Pathian hi i tih that deuh hlek a, lawm i tih that lo a, i laka thin ur rawn lungawi lo a ni lo. Ti hian min ti a ni. Ka fate u, ka lungawi sin, ka hmangaih che u sin, lo kal ro ho u, i i inhmangaih tlang ang u. Ka thu tha ka hrilh dawn che u, ka thu ropui ka hrilh dawn che u, kawng pawh ka hrilh dawn che u, in nun dan i in nun dan tha zawng zawng awm tawh chai ka hrilh dawn che u lo, min rawn hnaih ro u a ti a ni. Chu chu sakhuana leh Kristianna relationship in an lohna a ni. Sakhuana kalphung hi Kristian tam takin kan vuan nasa lutuk a, helam atanga thil tih vak vak hmanga Pathian lama tlin tumna hei hi lo paih rawh. Pathianah hian eng emaw china tira kan sawi ang khan puithuna ken chhawm nun zel avanga tlin telh telhna lam a ni lo. Pathian hian a hmangaih che a, Pathian hian a duh lutuk che a, chumi avang chuan amah hnaih rawh. Tichuan kawng a hrilh che anga a penpui zel che anga ropuina ata ropuiah i thang zel anga i thang zel anga i nuna Pathianina khawngaihna avanga chhandamna hmanga i nuna a pek tawh zawng zawng che kha a hmuhpui dawn che a ni. Chu chu sakhuana hmangin i hmu lovang maw? Sakhuana practice, sakhuana chhawm chhoh zel hmang hian i hmu dawn lova. Amah nen pumkhat kan ni. Kan in Pathian nen hian nula leh tlangval an inngaizawng a pumkhat an ni a. Chuan aw thinlungah pumkhat an ni a, chuan an inneih a hnuah tisa pumkhat an han ni leh a. An in enge an in pumkhat tawp tawh mai ni, pumkhat takin an awm tawh a. Tichuan chutah chuan inhriat tawnna a lo awm thin. Chu chu nangmah leh Pathian inkara awm tur dik taka chu a ni a. Engah pawh eng thilah pawh a khawngaihna chang tawhtu i nih vangin lo hahdam la, Pathian hian engtikah mah a hnawl lo che a, a hmangaih che. Nangmah leh Pathian inkar hi eng dang a ni lo, love story a ni. Lalpan malsawm che rawh se.